ton makle ngaihnawm chua lina kan lo ngai thlai dona tun tuma hian ngaihnawm tak tak mi hrang hrang zia kan ngai thlai don ani ama sabera Lalhnaihzuala zia i lo ngai thlang u voi khat chu sai ha thing senram antia khian lowatin kan riaka zandar ko borvel ani chuan kan no warala chuan ram huai ho niom tak hian football in khelna champion lomang mai hian thom an ron siama an ron ri thahul hulmaya an thom chu nasa takani kha kha enge omzian yang le ti hi kan hre thiam theilo lova da riak hi keimani chau kan ni lova kan bula hian midang palivel anom boka anni po chuan an lo hreve vek ani tin tum khat chu kol chowa contract kan thoka IB a kan riaka alum lutuk chu ka in sil hara kalu ka hansu chu ka pia loka IB ban ngeng hian palian em mai hian milo khira ka han ding mara ka han en le chuan alo bo dai mai ani chu lusu tura ka kun le chu min lo en le a ka han din mara kan en le chuan a mang pokin alo bo le a makka ti khop mai ka thian te ka mu sual ani ange ti in kalusu zo chuan ka thian te hne na in lo ka lem tia ka zo chuan tuma kan local law anti boxi a ti chuan zanria cho kan ei kham hnuwa kan han mu chu ka thian pa mu lai chu a te chuak thot maya laitin kan han ena engma kan mu si lo kan rena bulvel kan han zon kolngel po in engma kan mu da chuang lo tin saiha police outpost phulkong chaka khian mithina kan kal tur chu ko kan kal lain kong chaka in pakhata no pang pani trawak wak ri kan ria kan han tlan chowa no pang pani chuan min lo bel tok choka enga tinge kan han ti chuan thilom ziate an han soita a kapu kan tuk verdar thlanga hian kutbung mulvek kalova ka kan sitting room a do kante hi a hnuk kuala ti in an soita ni an hlau khop mai khungei nu te tia kan han zo chuan mithina an kal an ti ta ni heno pang pani te hi an mani chawada chi ni in kan hrelowa anu le pa te hne na kan han da nge nge tum khat chu sunlura tlan ka changa sa chhuadu hun om vela chaklama tangin aron ria arun ri thazela ka thutna mun hi ngothel vekani a engma mu tur omsi lovin ari thazel maya komna hnuai zona ron kal thla ka aron ri thak poin mu zui tur om chuang silo a hril hai thla khop mai saiha phura rama son ka thian pa nen sajuk si mun khata kan chang duna zandar sari vela chuan alo ri thum ut uta si tui chu bong tui in ang mai hian a ina lai taka han en chu engma mu tur om silo kan hlau le beidong chu kan ho taringot mai ani kha kha enge ni ang le a thom tang kha chuan si tui run do ta run in thom ngei ani sia kan huan sangadil omna kan ria tumpo in pangbal tlan sangal kan changa nia tlapil ti a chuan kan ralngo chunga olian em mai hi a tre rong ronga kan in hlatte reng nen kan sa chana lei chu aron hmor thei nia khati anga olian le makha ka pina hnulama kala tongai lo a top nan kapa hi kumsa kha zakwa somnga pariat a pianga kumsumnga pariat mi an in min boral sana ramsa somnga pariat aka bok a number in ang vek hi amak dang dai ema a kharnan kan soitel ve ani e ole aron Ziaktute hi kan soyang khan Lalhnaihzuala ni in hemi tong tu pukap sang fa pa ani e kapu thil ton Ziaktute Thanpuia Khiangte ama sa in kehi lunglei bazar venga piang le seilin kani a kapa te khuwa a khoming chu soilo mai la chu thingtlang ve takani chu ta chuan mani khuang mai in katlang nelin mi te point min hreve a chu khuwa ka thil ton chuani
tun thlinga ka ngai tua po a ka hlo thin tlat chu ni kum so ba ni vel chu kalania Kapa te khuwa chuan exam zo chul lain kan zina kapu te lawa kan riaka luite kalin nom kan ti thei hle chumi be sei chuan exam chula pianga zin kan tum rengot mai to ni voi khat kan zin le chu dan pa nga in lawa kan riak vele a hemi tum hi chuan engmo tong don tat hian kain hria tum danga ka phurangin ka phur theilo engmo hian minmol tat mai ani zan khat chu zan laya ka zun chuak chuan min ti hara zung turin ka thawa thlam kong ka tang chuan ka zung maya chutia ka zun lai chuan ka malam changel hmuna chuan thawm ka hreta kan hoi phei chu changel chelpa hian hlim thlang deuh loading chu fialo roi hian ka hmu theya thla enema wangin thil chu fialo roi hian a hmu thei hlomani ka chungri la hian hlonain a tham ngala a tham ngala ma se hriat chian ka chak boxi thlam banga meien chula in kawa en le chia mai chu keima ngei mai hian ka thom noang chin belin changel chel chung chuan mino en reng mai ani chu ka hlau tup chu ka au thota thama chuan ka boklut nga rok roka midang churon harin minron boi pui ngala ka thil mu ka han soi chuan anwa en venga ta ma se engma mu an nei velo kamit vai mai mai ani te kan ring dewa kamit vai chu ani silo ka mu chiang emani keima chia ani min no nuih sung le ngalani kha chuta tang chuan voi khat ma lowa chuan kari le to ngai lo ani ka ho nuwa chuan ka puin solairam sochu mana ta to soi neu hi a om thina lom ati ani po hian an nova lai thawm an hriat thin tele ama ngei po in alo ton to thu chu a soi tamaya in hlokarin awangin ka soi du lo ani kha ti in a soi ma se ina kan hong to boka a thil ton chu kan hriat chaka wangin soi tur chuan kan ti a heti hian a thil ton chu soi ve ta a kan lo wa zoa luimo luite a khan zan kha chu chak ai chit tumin kan kala ipi chau chu ama thlama hnu chia ka du lo wangin rite thlama chuan ka chak ai chit chung chumin lo ngak mai turin ka ti a ka thla phei hnu chuan luya chuan bu kan hui chu ka chia thazela chutia ka kalai chuan ka hnunga hian minzui tuam tlatin ka hreta maya kan hoi chopo in engma ka musilo ka kalle vele tui diary ka hria ka hoi chho vele are le dai zel box ani ngai thalo zet chuan luimong lam chu ka pan thazela bu kan hui po chu ka thlak thazela ka bu hui ken ka chia zo hnu chuan nga pa in meite ka chema chutia ka mei chem ka ai lai chuan ka chaklama tui diary bok chu ka hrele ta tlat mai ka ngai thalo chuan koi khat vel chu ka han ena ka han chho nge a ma se engnu mama mu ka nei lem lo chutia ka mei chemna lama ka chuk thlak le hnu chuan mei bula chuan ipi ni nge in ka hria mei chu lo a hian ka zuk muwa ka mu vele rang takin ka chuk thangala a mun ka zuk thlen chuan ipi nge mai chuan mei chu lo chom thamol mala makka ti nge mai ka ngai po a tha chi alo ina tinge min lo zuya I local ve du te ni chuan atira khan min zui ngal mai tur che lom ka han ti a ka ngai tua deuh chia ka lo zui ru che lom ati ve mai pok engtik lai nge min kalpela ka ti chuan anui suk rengota biak la in min chang bung thei si a ngai chu a thalo du khop mai ti chuan chak ai man tur chuan kan chho tran ta mai cher pakhat chu ken tirin ama zo ka kala akal masa a ka hnunga chuan min lo zui ve sela ka be pa zeu zeu bok bung deuh deuhin ani chuan min chang ve zela ka mai cher ken a zo hnu chuan a mai cher ken lai la tan lo la la kai lo la chit kai lo chu tran tum chuan ka lak saka tran ka han tuma
ma se kan hoile le chu ipi reng reng alo om to lo kan au vak po in min chang tu reng om to lo ka mai cher la azo trep to boxi atu suala ni ringin kan let le a koi thum vel ka let nu po chuan ka mu zo si lo ti chuan ka zong tha zela a tira mai ka chem na thleng chuan ka zong thata a maktak mai in ipi mai cher ka ken ti rakha a tira mai ka chem na hmuna chuan alo om reng mai ani chu chuta chuan launa chuan min man ta a mai cher chu chi kai vatin loya po chuan kalta lovin kong dang atangin tham chuman mo takin kapan ta ni kalkong la chu a chiahin kal chaka har boxi chuta ka hnung lama chuan min zui tu om ti hriat tak mai hian na ro te chu ari le riap riap thina atak mu tur om si lo thom ringot chuan ka hnung le sir vela te chuan min zui renga inti pachang luin ka kal ram rama mai cherina en chin la atoi boxi chuta mai cherin a en phak chin ka halama chuan kongla tak mai hian lim thladum lian tak mai chu alo ding reng maya ka ding chut nge nge ani inti pau khawin engei duwa minti boi reng ni ti in ka han au vaka ma se min chang chuang lo zoi zoi chuan ka pan nai hreta a mel ka han hu chia chu ka phu chiang ngei mai ipi melang chia hi ni in a mai chu adang em mai boxi ka teri la min thama ka ding khur ngor mai ani kal ngai na hrelo chuan ka tong trai to pa ka han men le chuan alo bo to chuta chin chu min ti boi ta lo chuan thlam chu ka thleng ta a ipi po thlama chon lo om to in ka mela mu che chuan engei ka ton min zot ngala ni chinami kha ipi ani lo ti ka chiang boka engma po ka zot boi du lo a hlo karina wangin engma ka hril tu lo ani kan hon nuwa ka thil ton chu ka hril chawa ti in a thil ton chu a soita ni driver then khat le mi then khat ten chumi hmuna chumi khami chu ka tong anti thina ko saklo ni lovin pathian khong na zara an ton na hmuna ka kalve hian engma ka tong ve ngai lo van nei ka inti hle bok ke hi mok ven khal thin ka ni a tun ma tanga voin thleng hian rong da in khola tak taka ka jin chuak thin motor lian ka khal lai po in lo thila lo chuan ka jin na hmuna riak du lo tlat mi ka ni a mok ven ka khal hnu po hian ma ni chawa zana tlan hole wang chang ka nga khop mai ka chau tong khong wangin voi khat chia lung le ka riak kho mu tamna chance thatak ani bok covid awanga thinga thi chu tu manan chuan pui du lova an chung ten motor danga chuangin minzui mai zela zana keima chaw tlan pui vok chang ka nga mai a chang chuan kan nu ka hruai ve thin bok van toi thak ka ti don nge van nei thak ti tur po ka hrelo covid awanga thi ka phurte hi zan alani ji abok tun hnai mai khan sar thi pakhat aizol district kho pakhata kada a tuirini le khoru lenin kar ka thlen hian ka motor chu arita em maya ka hma ruang phur ve tho ka thian pa chu ka phathei tare reng lova ka bola thu ruang zui tu zinga mi nula hne na chuan motor hnunga mieng zat nge chuang ka ti a ani chuan a hriat lo thuin min changa khan pui kan lu ma hretin motor chu azang ta chawani Thanpuia in no por tura kan chuk chuan mi pariat le ka ruang phur chau chu anno ni a makka te ru hle ma se engma ka soi chho du lem lo ti chuan kan tlan chuak le ta a tluang takin kan tumram chu zandar soma kan thling le ta a ka thian pa chu an khua ri don awangin choi kham ve le aizol panin kain khal chuak le ta a hemi zan hian thla eng hle bok khoru lian le tuirini in kar ka thlen thla le chuan zingdar khat arito helai hmuna hian kallama ka motor arit ti po ka ngai tu chuak to lova ngai thataka ka tlan lai chuan ka motor chu athita tlat mai le
mani chau chuan amangan thla du hle ani reife kan self nuwa anung le lava katlan le ta kem ni borvel katlan le tia athile ta a kalu hian arboma tiat ni berin ka hreto reife ka selve nuwa chuan anung le hlo thuilo te katlana angai te bokin athile thinrim na nen lau thona nen lau na nen a in chopol nuai ani bere ka motor thi na hi amak ve khop mai tha engina a chun lo na thingbuk zona zel a thi chat chat mai ani chumole chutia voingangut a thi nuwa voingangut ka ti nun le nu chuan tuiri ni lai ka thleng ta hlol maya rale lam se song lama in khat kot varanda light on kota chuan kading ta topa motor le ka kala tur kong te chu pathian hne na sual le ana tho thaina laga ta min then thiang hlim sak turin ka tila darkar khat ka din nuwa aizo lampan buk chuan karon tlan le ta a motor chu athi to lova nima sela motor hno tang hian siren kan pori gang hi mihring o ni ti hriat tak mai hian alo zir tamai ani chu kamur chuak vek thein ka hria ka bing mup mupa thei topin ka tlan chakpok kain ngai tu hara lau thong tak le ri ru fim pulawa ka tlan chak chuan accident lau om ka tia pa ngai takin ka tlan ta a aizol kan in ka thlen hian zingda sarile chan ve ni ta in ka hria kanu nakal turpo kal lo turin ka tia a chan chu chuna kamuanga ka har huna karong phur pa thla kha kabula lo ding tur ka ngai tlat wangani kanu chuan kamu hil chumin veng leng ta ni chu motor po chien lo na anei ani karinga eng mo ka thlak tir nual bok workshop nei tunu hne na ni zana athi thut maya ti in ka soya workshop nei tunu chuan heti hian min chang ani chu ka fa ten he motor hi a sang anti ati tamai ani chu he mi nu po hian ruang da in kho sang sanga ka zin le thawa thilmak ve deuh mai chu la dewa ka kalpo hian motor hi chunenga athingai lo reng renga zana po ruang da ka hola ma zel athi thin makve tak chuani vanei thlak takin heng thil ka ton ve ate hian a hringa hranin a in lan lo lawa ron in lan ngat sila chuan ni ko hrelova ka om lo po in ka chet pha viawin ka ring he thil mak tak mai hi kumsa ni somni pakhat December ni sompanga zandar sompakhat le min somni panga bor vela kan tonani he thil hi amake ema mi ngaihnawm anoti ve takin karon soi veange zan khat chu novalai tak kumsomni vela upa hi aborala mithin lama chuan kan thian howa kal kan tuma kan thian ho hi panga kan ni kumsomni pasari le somthumin karvel vek kan ni pok alumen turani wangin kan kalma du lova kan man molu tuk du lova tlaiwar nom nan ti in zulam turin kan veng than mual kan mithi phumna tur nai lam kan pan zela zu kan ram nu chuan than mual waiting seta in tumin kan chukla a than mual thleng hian street light na om thlave kani kei aphur fal deuh ti taka ama sabera kalin kakal fal deuh nala kan ti tumna waiting set ka thleng trap to ti pen somni velin kala thleng lo deuh wang ti a chuan zun pa in ka thian te kal hma ka anno thleng trap to tia tlan chero an ron tia an tlan le thut maya lau thona po nei hran chuang loin ka thian te tlan chhena lam ka han hoi chu kan mit thinu kan tlaiwar chan tur ber ama hi ka mi hriat chian ani a sunday tlai nei lo chang kan bat theina ber ani e kan hriat chian em mai chu a thomno hak wa thin em mai ha in pangpar bor to ka pom chung hian ka thian te nen miron kalpela min huang po alang chuang lo hian miron kalpel thuak ani chu akal po ni lo atleng ni berin ka hria a mel po lo om le rap omin om chuang lo hun rei chu ani lova ka ham hai nge makkati ni ka bing mup ani ber mai thim chin a thlena a bo thleng chuan ka thira
aliam chia tia ka har hlol ni mai hian ka hria chu vele a chaka mang khengin ka thiante omna lama ka tlan chove a ka thiante po ka pharang ngei mai ka phachia chu ani ti chia kan soya abak chu in kan thlen ma chuan atuama ka in beto lo vek mithin po chukal to lovin kanina kan ria khoma chumi hnulama erot engma kan tong to lo thung he kan thil ton hi atak nge ani a amak ema kan ron soilang ve ani e kumsang hi pani kuma kapa thil ton Ziaktute Lalmawimawii chinzah thu thiam le ziak mi kanilawa ngai thla kanom zok nan keima ton angin kan soi mai ange kumsang ni pani kum khan mong valui kama hian lo nein kan riaka kan pui le ka fa te pani nen ka fa te zok chu no sen thangami lek alani a alian zok hi chu kumli ani to thung hemi kum tho hian kan lo nei na mong valui kamra le lama hian kani ten lo an nei ve a kan ria lai hian an ni po an nu pa in an riak ve nge ni khat chu kani te thlama kavaleng phaya kani chuan faka akho har thak thei bok si a in fa te po kan ngai ve to lom zanin chu kan thlam lama hian lo riak phei ve tamai che u ati a kei po chuan nialem lovin kalo o ve maya ti chuan kan thlam lama chuan phein kani te thamaria tum chuan tlai cho zanri ei khama chuan kan chung kwa chuan kan pheita a ti chuan zandariat vel chuan munate siamin mut kan tumta a hemi zan hian kani te thlama chuan vai mi te atam ema mut po mu theilo khopin atama dar som vela chuan kan thlama thosilen la in kawa pheile a kani te thlam le kan thlamin kalpo nan hian mong valui hi kalka nangaya thosilen chu kavala ta a ti chuan thosilen te kan han zar zo chuan mut kan tum le ta ani ka fanu te zok thlangami chu atap ta chi maya vai mi te la chu atam mai bok si kani te hian tabula mutna an siama keini chung hian bangkil lama mutna kan siam ve thung da som pahnih vel ari to ang ka fanu trap chu abang thei hau lo maya naupuan chu pothlerin vai mu te kan han siama thlam chu ka kal hual kual veka ti chuan kan mu hil ve thei ta ani reipo kan mu hil man lawang tia chuan kan thlam chhuata chuan ke pen ri kan theta a palian puin thlam chhuat hi du to ka arab ri ang ni berin ka hria thlam cha lama tanga kongka lampana ke pen thom hi kan hria thlam kongka kalna kha ari roka kan thlam kongka hi chemin kan kal mai thin ani ti chuan laitin ka han chhun kuala kani te no pa po an lo thu chuak ve hlola kan lo om kim vek si a mak kan ti khop mai ka fanu chu aron trap le vaka ke pen thom chu le ka puilama phei zelin are ta daya chuta ka fanu trap po chu abang mak mai ani mak tak mai in vai mi te zong po chu are ngal vek mai bok mak ve tak chu ani kha thil thleng kha tun hnuwa ka ngai to let po hian amak ka ti ve hrim hrima kalo ser ve che u ani e kapi vanal somi le thil ton he thil tong tu kapi hian nikum zulai thla khan kansar natna in mol min liam san to a ama hret rengnan a thil ton hi kalo ser ang che u thu thiam le ziak mi ka ni lo wangin keima ton angin kan soile mayanga kan pa hi pumlam thalo ani a pumnat vak hi aching thin hle a hetia ha pumanat vak hian achang chuan aluak vaka azia le mai thin kumsang ni paruk february thla khan apum hi anale vak maya vok kan vul tam sia vok chaphur ngai bok nen azia le mai ringin vok chaphur tur chuan ka kal santa a kan pa ne na kan vok chaphur na thina chuan keima in ka kala
maktak main hemani hian min mol tu engemaw hi a om tata riru nuam pon ka om lo ka man mo em maya kan pa in ni danga hna kan thoduna min ko thin dan anga miron ko hi om tlatin ka hria ka riru nuam lo ema ka man mo tu ka wangin ka em te chu ka titu le khut thin ani ka riru chuan kan pa hi apum na zianga alo kal ve nge ni anga alo zual hle anga min lo ko emo ni zok le ti te ka ngai to a thom ga ngai changa kan pa thom ni nge in ka hre thin bok si ti chuan man huang reng takin in lampanin ka hota a in ka han thleng chu kan pa chu alo na zual hle a tong po alo tong pai to lo atu ku singa dam doina kan hruaya min boral san zui tak nge ani a boral nuwa ka ngai toilet hian khamini khan kan pa khan min lo ngai ve hle ani anga ti hi ka ngai tu thina mak ve tak chu ani Kapa ton Ziaktute hmar Kapa hi tuna chuan kumsom ruk chuang ani ve to a atlei ro laia athil ton thlahrang lam em ni lo ma se kan soi ve ange ama soyangin kan soyanga kan khua ropui chipa tang hian tleirol kumsom pariat vel kan i lain tut lui kama nul huan kan siama kapa le kanu hi an riak thina karto pa an no hole thin sikul kal kaning lu tuk chuan sikul kal lovin kapa te ram riana chuan kal ve top maya kapa chuan chutia sikul ka kal pe lo chu alung ni vak lawa ma se min ti ngai na vak ero a hrelo ti chuan ka to ba lo ni a kapa chuan nang sikul kal du lo boka cholni cham ro min ti a ka kal fo to na hmun le ka hriat chian hmun ani wangin hlona ka nei lova ti chuan ole cholni chu ka chamange ka ti ta a akale a chuan kapa te chu an lo kal lova khua mithi anomani ang ka ti a sikul kal ai chuan rama om chu nuam ka ti hle ani an lo kal lo po chu poi ka ti lem lo tlai khat chu zanria chu metan len den ka ril ru ka tham hi sang deuh takin kan sa a hnuaya po patlim kal tlang thei zan ani chutia thla varanda tanga ka chuak tur chu engemaw hian min thama ka hlau deuh tlat tamaya mak ka ti hle ma se inte huai luin ka kal ta thawa len chu ka denga sangha po ei khop chu kaman ve mai zanria te kai kham chuan thumu deuh thian mai ka zu a chutia ka om chu thlam chu soi tu om tatin ka hria a nging le der thin atira chuan lir hing ani ang te ka ti a ma se aron hing le der thina aruk tak chuan nuam lo ka ti hle mai a mai ro chu a re ve le mai boka ngai thalo deuh chuan ka oma kadai kalaron chuaka dik tak chuan dai kal tura kal po chu ka hre khop mai thing thunung pathum chu ka hum kopa in thiar tur chuan ka chuak ta a ka in thiar zo thlam lampana ka kal phei lai chuan thlam hnuaya chuan mihring dum run mai ding ka hmuta tlat mai ka ding chota ka en reng ringota chuta le chupa chuan miron hui lo tamaya chuta zet zong ka thin rim thuta tu po ni la ka ngam che chuti taka min ti buai ti le tlan phei ka ruala abul ka thlen ma deuh chuan ka thing thuken chuan ka voma a trek eng chuaya chumi rual deuh thaw chuan ka su phei ve ngala ari chuka chutia ka thil sut kan en chiang chu bu chi tur ka pa in thlam hnuaya sa su se theilo nana akanga a khai chu lo ni in ka thin rim bok si chuan ka hnek vak ringota ka tia min lo hui hleu nia ka hriat po kha bu chi khai thlin a chem zonga che kha ni ngei turani ma se a hnuwa po chuan lo na in min tuam tak tlat awang chuan a tu wa triana ka hota ani